Hei vawiinah hian hun lawmawm tak kan hmang a, Congress bawmana kan hmuh ngai zet zet loh hmel te pawh kan hmu a lawmawm hle a. Hei bikin Pu Hriata Chhangte hi a hrenawi nawm lawmawm a, Lalthanhawla vang pawhin inchhek tur mai te Congress ho chuan chu cheng chu a nei a, vawiinah kan zingah lo tel tur hi a lawmawm tak zet a. An ni hi mithiam an ni a, tin a rualin hei Pu Lawmfela Nangkang nuam ami a lo tel dawn bawk a, a lawm kan ti tel zet a, vawiinah hian nge mikhual kan nei a, chute a thusawi te kan ngaithla zung zet lo va, kan la ngaithla dawn a, chuvangin thu tam tak ka dan bawk a. Hei India ram pumpuiah mi tam takin helaia political party inti thenkhat ten an buaipui a chhe tawh a, an ni hi engmah ni lo ve, engmah ni dawn lo inti thin a. Mahse langin ka sawi thu an hriat reng duh loh chu Central Congress ah kan inhlat ngai lo va, Kan inngahna chu ring ve thei lo chatuan lungpui Isua Krista a ni tih hi ka hriat tir nuam duh a. Tin, tute emaw party anga inti kohhran mi bik a MP ang te leh a sinut teng te pawh hi kan in ni tan ni e han ti ang chi Congress hi kan ni ve lo a ni tih te pawh hi Ram mipui te hian min hriat sek se ka duh a. Amaherawh chuan ni duh loh zawng te erawh chu kan duh lo a ni. Tum khat kan ti a, kan sim hlen tawh dawn nghe nghe a ni. Chutiang chu a nia chuvangin kan inhmahna hi Central Congress a ni lo va, chatuan lungpui Isua Krista a ni tih hi khatiang ho pawh han lo hre tawh se ka duh khawp mai. Chutiang chu a ni a, tin vawiinah hian hei Mining Engineer kan neih hmasak ber Pu Lalhriatna Chhangte Ruhma hnia duhvang kan chho tura lo lut tur hi a lawm tak zet a ni. Hei a lawm chu kan sawi a. Min tan tir te a tum tawh thin a, mahse a hlawhchham reng reng nen a, chuvangin kan inchhe tha hle a ni. Chu chu chuan Pathian khuaina ka dawng nasa a, min tan tir tumtute hi an la hlawhchham zat zat a, Pastor ropui tak Pastor Senior Reverend Zaireman Min tan tir a tum tawh a, Supreme Court ah pawhin ih vawi thum min hek dawn a, mahse engin a hlawhchham reng reng der a. Tuna kan Chief Minister hian Chief Minister Rinur Thutiam a lak zan la lahin Senior Police Officer a rawn tir a, Min tan tir tumin min bei ngat ngat a, a thuhretu judge hnenah khan 40 chuan a theh lut a, min hekna lehkha thir thing rem khat hi file hlui pui pui leh awm kha a theh lut bawk a, keiin pakhat mah ka theh lut ve lo a, roreltu judge chu Mak a ti a, chuvangin judge chuan ni khat chu min ko a, hei complainant an tia sap chuan a her tu chein thuhretu 40 chuang a rawn theh lut a, tin a hekna che lehkhabu lehkha eng emaw file hlui te thir thil rem khat a rawn theh lut bawk a. Nang hian pakhat mah lehkha emaw thu hretu emaw i rawn theh lut ve lo va, engtin zel nge min ti a, ka pu ka thu hretu chu chung lama mi khi a ni a, ka duh tawk e a ti a. Mak pawh tih hmel viau a ni nghe nghe a, tichuan a thuhretute a han ko thin a, pathum pali vel a han ko thleng khan a thuhretu ni zawk awm tak te kha a lo ni a. Chief Engineer pension pakhat amah la sawi zui leh pawh kha an han ko a, Judge rorel tupa khan enge an tlin loh na leh dik lohna an corruption thu zai sawi tur a hriat tih khan a chuti engmah ka hre lo. Hei final notice te hi ka rawn keng a, contract vacancy tui zat man chu a awm a, hei hi ka chhangtu mi pali panga heng te hi inang deuh vek an ni a, duh ber hi file pek thei a ni a, i duh ber hi pek turin file kan rawn put up a ni. Kan va ti a, ani chuan tumah duhsak bik ka nei lo, kei aiin contractor tha a ni ta zawk a, chuvangin a tha ber leh hnathawk tha ber tur hnenah lo be ru tih khan ka lo ziak ni awm tak a ni a, a chutiang chu ni. Heng hi kan sawina chhan chu ka chhuan vang ni lovin dikna hi a lal a, chuvangin politics te hi mi tam tak chuan politics tui nu te an ti thin a, politics tui politics ah hian Saizawkaw 67 te buai hma pawh khan hemi pawh hi ka tanpui ve tawh thin a, an lo ral vel chu ka tum ngai reng reng lo va, an kal theih lohna leh an kal ngam lohna te ka kalsak tawh thin a. Sela, Eng politics ah hian tui hnu awm hi kan hre ngai lo a, ringtu a hming kan neih chuan Pathianin min hawnna apiang hi a rawngbâwl tura min hawnna a ni a, chumi hriatna nung nen chuan kan thawk tur a ni. Chuvangin politics tui hnu emaw, politics thlichhia emaw Aw hei kei chuan ka hre ve ngai lo a ni. Tichuan vawiinah hian Pu Lalhriatna Chhangte a nih hi kan tan mikhual a ni lo a, chu ka sawi tawh kha Pastor Laina Mizo pawhin min tan tir chu New Supreme Court ah pawhin vawi thum in a hek a, engah lam leh sawi lo a, mahse langin Tum khat chu rawn titute hi he rawn ti nawn zui chi a, Government citizen te pawh an ni ve bawk a, Mizoram sorkara hei chuan an ti ti nawn ti rawh se an ti a. Tichuan kan Chief Secretary leh kan DGP te khan an han en a, Engti lo mai ang an ti a ni awm e. Tah chuan kei khan he thei thei in ti tur alawm, min chhui tur a ni. Min chhui tur tur atan chuan Police officer in rin ber, ngilnghet ber chhui ruat ulangin tichuan Lalthanhawla'n a thunun a ni, a bo a ni an tih theih loh tur. Chutiang chu ruat rawh ka ti a, an ruat ta a. Tun chuan min chhui ta ngat ngat a, tichuan a hmawr bawk nan Supreme Court a theih luh tur kha a theih luh tur kha a hmawr bawkna kha an mamawh a, tichuan appointment an rawn dil a ni. Chief Minister Lalthanhawla hnenah khan appointment an rawn dil a, chutih lai chuan Pu Liansailo ten te khan khan officer an la thawk ho a, CM office ah case te an nei hlawm a, anni chuan min rawn hrilh a, e hei Police officer in mi an chhuihin accused hnenah appointment an dil ka hre ngai lo. An duhna hmun hmun an ko a, an kal duh lo leh warrant of arrest an pe mai a, chutiang chu ni chuan kei pawh accused ka ni a, kei subject ve lai ka nia under accused ka ti a, chuan a sei deuh mai thei mahse ka hrilh duh hrim hrim chu a hre lo te inlawm nual a, mahni president an represent Pu Ka ram pakhat min ban tawh mahse ka la ni rih tlat lo a ni thei chuan thang kha inhriat ve tha ka ti a. Tichuan an rawn dil leh thin a, mahse eng police inquiry officer in accused hnenah appointment leave ka hre ngai lo, chuvangin kei chuan ka pe dawn lo ka ti a. Supreme Court khan an nawr nasa tawh si avangin Police Station ah min tawp a, tichuan ka nupui fanau te nen kan kal a, kan statement te an record a, an duh duh min zawt a, tichuan Supreme Court ah khan an pe thla leh a, tichuan Supreme Court khan Chief Minister Lalthanhawla leh chhungte Police Station in ko va maw? Nge ko ve? An lo kal a maw? Ka le ngatinge in ko a? Appointment kan dil thin a, inquiry officer in appointment an dil ka hre ngai lo. An nuna an koh thin a, an kal duh lo chuan warrant of arrest an pe mai a, an ti a. An pe mai thin a, an ti tlat a, kan koh thei se an ni min nawr nasa tawh sia an ti ah khan Supreme Court pawh khan engah mah ngai ta lo va. Thil an la hriat ngai loh a nih avangin chuvang chuan tunang hian ka zalen ta a ni. Zoramthanga min tantir tum beidawng khawp mai a, ani hi tum ve ta ila ka beidawn ka ring lo va, a chhangchhit khan lo hmuih ber ila a chiang lem lo hlawm em mai a. Amaherawhchu Pathianin pu ba reng reng a chu keimah lak tur a ni a tih kha ka lo chhiar fuh ve hlauh a, chuvangin ka inti ve ta ila chuan pu ba la te pawh ka ang anga tih te ka ngaihtuah deuh a, kan advocate general te leh kan thian tha lawyer rum deuh te chuan an chak zek zek mai a. Supreme Court a PIL case han tih kha an chak a, hetiang corruption rapthlak Chief Minister ina an ti duh hrim hrim te pawh hi state an Chief Minister tan te pawh inzirna a nih te pawh an beisei nghe nghe a ni. Amaherawhchu tum hming pawh ni se ka hming kawp loh avangin Tun thleng hian tul ka ti rih lo a ni. An inah nulai upa nen kha an char chhun khan lo hmu mai ka ring a, an chhungkua pawh khan bank pakhatah hian account te nei thup thup mai a, heng kha a ni a. Tin, kan thian hnu ber lah chu an lo chhung nei ve kha a unau ten an va dah kha lo ni leh nghal a, tinge mawni a unau te tah lut A lo kawrsak kher kher ni tih te pawh hi ngaihtuah thung in mai awm lo ka ti. Tichuan tunah hian hei Pu Lalhriatrenga Chhangte ani pawh hi court ah te kan ding dun chat chat a, judge in a tawrh tur atan a ngaihtuah ni phei chuan Bawk an tir min ka hria, hemi accused an min tir na hi tah khan dar kar hnih vel chu ka ding a la, hei POP pen te hian thutna an pe deuh a tih pawh khan hei thei ni lo e ka ti a, judge pawh kha a mang ang deuh leh vawi hnih vel chu an out te nen khan thutna ka pe deuh a an ti a mahse nge khawvel an kawtah khan ka ding chan chan a ni. Accused ka chhut mai mai chhut zung zung tur a kha ngai lo deuh a, chuvangin eng khan kan ding a. Tichuan judge khan judgement kha an pronounce a, kei kha thiam min chantir ta engkim a tilo khan ka chhuak ta a ni. Pu Hrel chhangte nge i kan tan mi thar a ni lo a, min rawn chimei a duh a tum a, mahse mai a inchimei kher a ngai lo ka lo ti a. Eng ka nupui pawh chimei a tum a, ka nupui pawh khan a chimei a ngai lo ve a lo ti a, eng kha a ni a. Amaherawhchu a nu leh ka nupui ri leh te hi inthian tha deuh a ni a, campaign ho thin a ni a. Ka tan hian campaign a rawn lut law law la kan tih pawh hian pawn atang hian ka tangkai zawk ang ti tlat thin a nia. Chutiang chu nia tunah hian hei velah kan party ah a hminga eng nge ni tir deuha beih thin ngei. Ka ka in te pawh a zuk meuh Luhchilh ve lo lo a rawn tih hi thil awm tak a ni. Chuvangin party-ah hlim leh lawm takin nge tangkai ni turin a ni Pu Hriata Lalhriata Chhangte leh Pu Lalthlenga leh Darlawm te hi lawm takin kan party-ah kan lawm lut a ni tih ka puang e. Tin, Pu Hriata te hi an inneih niah pawh ka sawm a, ka nupui phei chu thu an sawi tir ngat a ni a. Tin, a hmingpum hi inhriat atana tha khawp Hming tha deuh a ni. Pathian lampang pawh ho tlang chho rang a nia. Kan sual em em chu pawn Pathian hriat lal Pathian hriat duh a. Kan sual chung chung pawh a Pathian van lal Pathian hriat duh a a ni a hming pawh hi. In la sin chhe deuh a. Kan sual chung chung pawh a van lal Pathian hriat duh a nia. In thut ber a ni. Sarung, Sarung in hah nan pawh keini ang Pathian thu lama ril vanga doctor a ni tih hi chu kan hmang tangkai thei hle. Chuvangin tunah hian kan party ri tangkai tak ni turin lawm takin kan party ah an ni hman hi Ka lawm lut tih ka puang e. Chief hi lo ding sela han hawi kual chhan tha nge?